ole masa in clear tu te kalolom le vek chuwa tu tuma chuan India le Pakistan buaina thu thar kan thlir ho le do na ni India le Pakistan in ngir nghauna chuan zia om lampan a in zual lam apan zelari ni in alanga hemi boruak kal zela thu thar omang angte kan han tar lang le do na ni Rajasthana Chinese Air Defense Missile atla a DRDO-10 zirchian turin an la ngal hei hi Pakistan in achuan ve em anaram ven himnana China atanga anei ani atlak chan hi soi ala omlo Lahore airport a drone apuaka suicide drone nge ani ti te anvati puak nge ti te chu soi a omlowa voi khat chau puak lawin voi engemaw zat apuaka Lahore mi te mang ang pona an tlan chuak na sa hle India in Pakistan Air Defense System alo chunghek ani ti hriat ani tin India hian suicide drone hi Israel nen tangdu na siam an nei nual ti kha hreve hrim bokila Pakistan khopui pakhat Rawalpindi a po Army Headquarter chu an ti chehne viawa Cricket Stadium te po a khoitel bok Pakistan lam Air Defense Missile 10 an lo dang hne ngang lo ani e Pakistan hian Lahore le Islamabad airport te a khar vek ri bok India po Indian Airlines te chuan thona zali chuang han cancela airport somni pasari zet khar ani to ani Al-Qaeda te chuan Pakistan an thlop thu an ron soi vele ta a engtin chia nge an pui don ti ero hriat ani lo heti lai hian Balochistan a chuan Baloch Liberation Army 10 Pakistan sipai te chu IED mangin an beya sipai so pahni zet an thi airstrike awanga healthy te chu ambulance tam tak mangin an ruang phur ania pasal thra angmaya cheibolin Pakistan sipai te hian kongtluanin chibai an lo buk hlomani India le Nepal in rinalaya Chinese mi pali SSB ten an mana anni hian tongchili Hindi English Nepali le Chinese an thiama tuna hian mun thuru ka thu an zot fiamek an thu soidan ain an lo awang le an thu an thak sek awangin rin lel an kai le ani pos masalama kan soi ang khan Amritsar chunga puak ring le eng tak kan ti kha Pakistan lam rocket ka chhuwa India Air Defense System S-400 in aka thak alo ni hei lo po hi adang ka thak an nei bok kan defense system te an rin tlak zia alanga alo mom hle mai Pakistan lam hian India khopui pariat an bitum ni in soi ani tuna hian Pakistan chuan ral kheldar avomeka an khopui Islamabad a po air raid siren ari ruai mai voina hian National Security Advisor Ajit Doval le Prime Minister ten meeting an nei dun le a an thu chuak ero puan chhuat hiang lo ani Pakistan ram chhunga hian helho omna hmun som pahnih lai chu bitum le mek an nia hemi ti tur hian Indian Air Force te chu an du thala che turin zalen na pek an ni to bok Pakistan po in India hian a beile nge an ring bok ani Gujarata kuch khua a chuan drone pakhatin electric hrui a sut pal awangin atla a en thatu surveillance drone nge tu drone nge eng drone nge ti ero soi chian alan ni lawane Pakistan sipai ten civil mi te an bitum awangin puncha mi som panga zet an thito a Kupwara Baramulla Uri Aknu le punste an kap na sa hle puncha sikte biak buk Gurudwara po an kap chenual bok ma se chongtrai na mang tura kal ero arem le to ani Ferozpura cheng te chu hlau hlopin an tlan cheloma ramri naya lo nei tu te po fe an phal to lo Uttar Khasiya chuan passenger phur helicopter atla a chumi a chuang mi pasari chu an thivek ani heti la hian thlona ka thak za tamlam in chun akal mek lain kan air defense system S-400 chuan Pakistan JF-17 Thunder le JF-10C pakhat ve akap thani in soi ani ve bok India thlona kap thla anga an soi ero tun thlengin fin fiana ala om lawa an ka thak tak ring lo po an tam a chan chu Pakistan ram chhunga an tholu lo wang ani
Nizan Khan Punjab chuan Indian Air Defence System a hmang ngei ni in rin na a chan chu van sanga thil puak ring tak le eng tak a ani tu thlengin enge ani tu ma in an la soilo tin Nizan ve Khan Punjab chuan zan reilam atangin zan khua in black out nei ani enge mo tak chu a thleng nge ani mel Rajas hana po ral kheldar ring berchi high alert vuak ania school te po kharnual ani Chief Minister in India air strike chu lom ati thua soya district ranga thu nei tu te po uluk taka an bial chung te vil tura ti an ni Chief Minister hian maniram din mun angai to awangin thole ni khan azinna Gujarat atangina hoa a state chu a muna avil ngal chot ane nimin lama punch le Rajouriya Pakistan lam hian sel an ka vak maya poisai lo mi som lai an thia naupang po an tel ane India sipei te hian an chang let ve nga la report in atalan danin Pakistan sipei som zet chu an thingei ti fin fia ania India sipei pakhat athi ve ti fin fia ani bok puncha hian sipei pension to pakhat athi tel ve bok Pakistan Prime Minister chuan an ramtana martar te thisen chu alo thona aluan don lo thule an thisen malfar te manpo India in arul angai tur thua soi Pakistan in achan le dan kan thiam ti chu in mu to kha a tiriap ria pane India sarkar fin zia hi thui vak lawin soi shrim te ang Pahalgam in beina a thlen atang khan a thu ribot kha rei tak kan hria Eptulampo in sarkar an dem mana nui ja siam nan te an manga mi puila chu an saubut but mai si nen zau pari ru atang phei chuan ka let ve ngal dop mai kha chu a chin fel dan chhun ani ma se sipei te zalen na a han pe phota chumi nuwa sipei lelte amal malin prime minister nen an hanin mule a an thurel tu ma in an hriat pui lowa a to pa India thuak bur mituru tak moi NSA Ajit Doval a han kom le zata ani ho hian uluk takin ral beidan tur an soile ti hriat ani thinrim awangin India khan arem dan angin vakap taringot sila kan buai nuai nge yang ma se India chuan rammi pui te himna tur ngai tu masa in le hel hau te tombuk va chiang masa vek photin aral thuam te anomna mun tura a handa te phota chuta in ring renga turin atile a silai museum na ordnance factory a thokte chol akan sel le a atam theyang ber arang theyang bera siam turin atile a sipai chol lamek te po a han kau khom le phota kiltina a in ring sa vek phot ti na ni chu chuta rampum huapa civil defense mock drill nei tur thu a han puanga ramri naya air force 10 in dawnun chan anzir tur thu soin in daw thlona a chhek luta vanlam atanga hlo lokal thil ngau tur air defense system S400 akas le barak 8 te a han hung le thua bok Pakistan hian an soidana chuan mei ni som pahni vela India hi a chet an ringani in nimin kha high level meeting nei hun pur aloni bok nen chenom pa hi ain ring man lo reng ani operation mingpo Modi hian alo vualok dei to alo nia an pasal te tha saka mei thaya siam an ni loma wang khan an chala an noi thei to lo tur sindur minge chu mangin operation sindur ati hial ani ama prime minister nge chuan air strike an nei lai chu apin dan atangin lai fin alo thir vau bok chu wangin helai atanga vai ho hian in rau sak bak an thiam lo anin kap ngam teu lo mai azu zi le mayang an doi mai kan tia ngot khan thil hi alo kal lowa kiltin atangin ne na chang ngei tur le mi pui te him tur box si in an ngai tua ma an la ta chau thina ni tuna hian India chuan phuba chu la fel tho thanga ai ngaya ma se hel ho kem som pani lai alok le to in an soibok chuti mai in India hi atlom don lowa mana India kha ani to lo bok ti le ral thuam anei thatok ti hi kan hriat angai ani US President Putramala chuan is a same ti in India is strike a comment ani asoi tumber hriat thiam har khop mai aril ru athak le to nge ni don ni Israel ero chuan India hian ati tur diktak ati thung
Indo Pakistan update thuthar omang angte zairem thanga India le Pakistan in hir ngau na chuan zia lam pan a in zual lam apan zelri ni inalanga hemi bawro kal zela thuthar omang angte kan han tar lang le do na ni Rajasthana Chinese air defense missile atla a DRDO 10 zirchian turin an langal hei hi Pakistan in achuan ve em anaram ven himnana China atanga anei ani atlak san hi soi alo omlo Lahore airport a drone apuaka suicide drone nge ani ti te anavati puak nge ti te chu soi a omlowa voi khat chau puak lawin voi enge mozat apuaka Lahore mi te mang ang pona an tlan chuak na sa hle ma se he thu zia lai hi chuan India in Pakistan air defense system alo chungek ani ti hriat ani India hian suicide drone hi Israel nen tangdu na siam an nei nual ti kha sheve rim ila Pakistan khopui pakhat Rawalpindi po India Army Headquarters chu anti chehne viawa cricket stadium te po a khoitel bok Pakistan lam air defense missile 10 an lo dang ne ngang lo ani e Pakistan hian Lahore le Islamabad airport te akhar vek ri bok India po Indian Airlines te chuan thona zalit chuang an cancela airport somni pasari zet khar ani to ani Al-Qaeda te chuan Pakistan an thlop thu anon soi vele ta a engtin chiange an puidon ti ero hriat ani lo heti lai hian Balochistan a chuan Baloch Liberation Army 10 Pakistan sipai te chu IED mangin an beya sipai som pani zet an thi air strike awanga healthy te chu ambulance tam tak mangin an ruang phur ania pasal tha ang maya chei bolin Pakistan sipai te hian kong tluanin chibai an lo buk hlomani India le Nepal in rinalaya Chinese mi pali SSB 10 an mana anni hian chongchili Hindi English Nepali le Chinese an thiamani tuna hian mun thuru ka thu an zot fi mek an thu soidan ain an lo awang le an thu an thak sek awang in rin hlel an kai hle ani Post masalama kan soi Amritsar chunga puak ring le eng tak kan ti kha Pakistan lam rocket ka chhuwa India Air Defense System S-400 in aka thak alo ni hei lo po hi adang ka thak an nei bok kan defense system te an rin tlak zia alanga alomom hle mai Pakistan lam hian India khopui pariat an bitum ni in soi ani tuna hian Pakistan chuan ral kheldar avomeka an khopui Islamabad a po air raid siren ari ruai mai voina hian National Security Advisor Ajit Doval le Prime Minister ten meeting an nei dun le a an thu chuak ero puan chuat hiang lo ani Pakistan ram chhunga hian hel ho omna hun som pani lai chu bitum le mek an nia hemi ti tur hian Indian Air Force te chu an du thala che turin zalen na pek an ni to bok Pakistan po in India hian abei nge an ring bok ani Gujarata kuch khua chuan drone pakhatin electric hrui asut pal awangin atla a en thatu nge tu drone nge eng drone nge ti ero soi chian alani lawani Pakistan sipai ten civil mi te an bitum awangin pun cha mi so panga zet an thito a Kupwara Baramulla Uri Aknu le punste an kap na sa hle punsa sik te biak buk Gurudwara po an kap chenwal bok ma se chong trai na mang tu rakal ero arem le to ani Ferozpur a cheng te chu lau hlopin an tlan cheloma aramri naya lo nei tu te po fe an phal to lo bok Uttar Kasia chuan passenger phur helicopter atla a chumi a chuang mi pasari chu an thivek ani heti lai hian thlona ka thak zat tamlam in chun akal mek lain kan air defense system S-400 chuan Pakistan jet JF-17 Thunder le JF-10C pakhat ve akap thani in soi ani ve bok India thlona kap tha anga an soi ero tun thlengin fin fiana ala omlowa an ka thak tak ring lo po an tam hle a chan chu Pakistan ram chhunga an tholu lo wang ani o tudami kha thuthar kan han siar thai chu ani ya khami atang khan enge Pakistan na ma an lak zel dan tur nia in rin engtin nge an ti zelang
India kho pui sang sang te be an tum thu te hriat ania khata tang khan engpinge an kal zel don in rin dan kha ilo sei ve le don nia